ole khohring le sairama ti bu tuntuma hian kan ron thlur to dona he le khabu hi athu hma tang reng hian angai nom em maya chuwang chuan athu hma po hi kan mai phal don lawani engpo ni sila puar kap zinga chanchin kan chiar thei dan hi abul thum tlem han soila thain ka hria mizo sipai ram hnuai mi chanchin nga tak tak zinga mi pakhat captain kap liana hau chhum sakei anti ngat chu ama ina komin arakan ramvela anom laya san ka ve thin dante ka zota ani chuan sai ngo nei chin ngat som thum chuang vela ka thule kain mizo zinga kap tamber ani karin thute ka han soi chuan puar kap zinga chanchin hi min hril ta a omna omang velte min han hril hria ti chuan ama vek chuan ke in a kap tam daya sai puitling ngo nei chin ngat po somsari chuanga kapin ka ring ti in min hrila pukap zinga chhungte chu han zong chuakin hele khabu hi ka ho han lo phal hlau maya tin a chanchin po hi chiar han lo phal boka chuwang chuan an chunga kalom em ani ti kha thuma kan chiar ma in thuma hruai le zual ka han soima save zok ani tuna chuan khohring le sairama hun kal to ka thil ton te ti puar kap zinga zia athu hma hi lo ngai thlang ule ka thu ziak hi chiar tu tan hriat thiama ol thei nan kai hruaina ang devin thu hma han nei lokila a tha in ka ring dewa keini mizorama chengte hian christian ram kanin tia chung tinin bible kan nei thewa kan chiar thewa bible thu genesis atanga thupuan chhuat thleng hian pathian thok khoma ziak diklo theilowa pomin thurinin nga na tan kan nei hiala chuti angin bible thu thlung thar le thu thlung hluya hian tharau sual ram huai chanchin mun tam taka soidan chi hrang hranga soina a oma chuti chung chuan chanchin tha wanga kan zalen na hian ram huai omlo rin na le ngai dan nget fu fu mi then kan zinga min nei ti lek lek ta ni te in a hriata chuti angai dan chu sual chi khat ram huai om tak tak rin lo na sual te po ati thayang chu a chan chu ram huai om ring lo chuan kan pathian thubu bible hi tam tak a hnol ti na nia pathian om po an ring tak tak lo te po alo niru reng theya thon thu phua chop changkang deuh a tak tak om si lawang dewa te po an ngai ani thayang kan bible in min hril danin vana in dona halom to a vantir ko dang te aya moi chung chuanga siam lucifer a chuan pathian hnen atanga anei chu du tok lovin pathian tluka om atuma chu chu pathian chuan adu lo zo takani a in dona na sat tak alo om pha ta a ti chuan lucifer le vantir ko then thuma then khat vantir ko an ni na pom lo te chu leya pai thak an ni thu bible hian chiang takin min hrilani chu ho chu mana tanga tun thlengin leya hian tharau lam taksa in an la om renga an du chuan mi hring te mit hmu thein an in lar theya an du chuan eile in thein an om boka chutiang tilovin an om thei tho bokani kan pathian thu hian a soilang chi alem lo na a heng tharau kan ti te thla ai thla kui mui thla khohring kan ti zong zong te po hi tharau sual ram huai kan ti te nen hian thumun an ni nge yang chung ho chuan lali suan an aya o na la hre lo mi hring te laka an mani angin lem an changa chumi thla ai chumi thla hrang kan ti ang chi hi an lo di don ti na ni chuti chuan kan che vela kan aya hnam la mol zawk chanchin tha in ala thlen ve lo te hnena phei hi chuan kan pi le pu te hun lai ang thovin an na tambi ka an nun azalen lo ema serle sang an nga keinin kan ngai thu pui lem lo an nuna ataka thil thleng kan mit nge ya kan hmu pui do ni si lo thil dang dai supernatural atam hlea ala hmu ve lo le la hre ve lo ta na rin har sa khowang thon thu ang mai ngai thei thil atam em ani tin thil pakhat kan pi le pu te po kha
Christian na in kan ram alo lu ma chuan thing bul lung bul bemi kan ni thina chumi omzia chu ram huai bemi kan ti na ni a pathian an bia ni lova an ma ni ti hrom tu an ngam lo le boy tu ani a chu wang chuan an hlau tlon ani zoka ati lung oinan thilpe kan hlan thin alo ni zok chutiang bok chu kan che vela namla mol zok te bo hi an ni ti kan hriat masak angai don ani tin kan thu chiar tur hi thon thu phuat chop ani lova chu wang chuan a chian theinan le kan mi zo literature atan apoimo dona wangin mi mal hming te po a tha zong in mo a le lam zong in mo ti lan tel lo thei ani don lova ama sa in chung a tula wanga hming lo lang te chu hriat thiam na ka dil ngala in ti hming chia tumna lam ani hau lo ti hi lo hra turin ka ngel masadu pokani tin ka thil ziak hi thu thiam mi ka ni lo wangin tong kam man dik lo te le thu in lu thel te tam tak a om nge yanga chu ba ka thon thu phuat chop anga tluang parazia ka ni lova thu in kal thel nek nuk le a chian na ta na chop chil taka hril fia na anga thu kal te po a om nuala chunga chuan chiar tu te hriat thiam na ka ngen ngal bokani ti chuan heng ka thu han ziak ve te hi kan ramin mau tam trampui sangka zakwa somruka kan tuara thil rap thak le mangan thak tak kan tor chung changa ngai sak kan hlo tok lo wangin lungoi lo na satak mi puya alo chuaka chu wang chuan rambuaya sangka zakwa somruk paruka kan lu pha kan rama india sipayan tama wangin tlomngai zuang chuak te chuan sajek tlang dung east pakistana tom himna kan zonga east pakistan na lo tluka bangladesh alo pian thlengin kan ram thenom hun sang sanga har satna le ri theina chi sang sang tuar chungin kan khosa chung hun laya kan thil ton le ti ve te zinga tlem te chu kim chang lo takin ka han ziak ve a tin heng kan wang laya kan thil ton le ti vel ka han soi te hi thil ho te ni in thang le thar lo la om zel tu te ta na song solot pui tu le tangkai pui tu rom tam lo ma sela zia ka da ve hrim ani lo chuan tu man min ron zia sak don to silova chu wangin thil fin thak emo thil at thak rong kai lam ani emo engpo di se chu ram ngai to la chu da thain le chia tu te ta na ngai nom na a phok chuak phalowang ti hreng chungin ka han ziak ve chot mai ani a abik takin kan ram wa chan chin tlem te chau ka han zia ve chung changa phei hi chuan pasal thasang hlui te ngai dan le hriat dan ne na in mil vak lo te po a om theya nima sela ataka ka thil ton te ani ve miu sia wangin tu te sadai ma a thiat em lawang chu mo ka ti tamai ani arkam zinga dur tlang leitan khoring le sairama hun kal towa ka thil ton te then khat na ang kang talang khuwa kan thupu kan lu ma in ang chu enge ani lo soi ma saila ang chu leiro chanemo lungemo manga mi hring lem chede wasiam leya phu mani a an chelung te po ti ila adik thui thei viau ta ve ang ram hoi ne na in tho in cham phual na nen leya alang lovin an phuma chulung chu ram hoi sualin ron luain a thalo zongin mi hring te tan na a thok ta thina ni bu ba that thei hlek lo na tur po in lova te an phuma kum som lai po bule khai hlok mi lovin a om tir thei an ti ole kan thu soi tur ang phumna kang talang khuwa hi barbaram chunga om ani a east pakistan tuna bangladesh bom ram chaklam ram riat tanga ni khat kal vel hla om ani a akara chuan tlanglian pui pahni chai khiang tlang le pi khiang tlang a oma akara chuan lui pi khiang pi chhong lui narin tranaram ngodur khup mai a oma british hunlai tanga reserve forest atanan zwa pakistan mizoram le barbaram kardan tu no man's land an tiang hi ani tin mizoram chin pialama po tlang dung te chu
chimle mar zongin ara kan phai zol thlengin ala thlur phei zela ma se Mizoram chin pialama chuan khamte chuan khochak lam an hoi vung mai thunga chu wangin kham pangte chu chonhulama chuan an thim de uruk to hlom maya lui puite chu chimlam hoin aluang ber thungani tin kan soi kang talang khuwa chu tlang lian le sang pui mai pi khiang tlang bur thut chualama om hani a kholai taka chuan kang talang lui chite lui aya te deuh tur hi khochak zongin aluanga chu lui kam hmalama chuan bom ho an oma chimlama chuan a khua lo lo ma satu te khiau ho an om thunga khiau ho hi kan mizo na thlak zinga mi tho an ni arin om hle an tong po nu lian tong mizo tong nen za somli don lai a in anga ma se kan mizo history ziak tu te chuan mizo na thlak zinga an tel ve na tong camera chu ke chuan kala reve thung lo kan soi to angin kang talang chung tlang lian pui pang chu kham ani a then lai phei chu mihring tana lon thei lo tur khopa kham rang oi tren ani Mizoram kham ne na in an lo na tak anei chu kham kar khana phei zong chuan har sanna om lovin thui de udeu akal theya chunglama lon chho tur emo nuaima chukla tur emo chuan thil har sat tak ani thung voi khat chu kati tu hrelo nin hlein chu kham kang talang zon mar chai khiang khuwa nen anin kalpona konga tangin khan pakhata ka kal pheya kilometer ni don lai thui chu khan chu ka zo pheya pu khul tha tak tak sipai company khat vel han ria theina mai om te hi a oma mihring hnu ma hlui mu tur awang hlea noi lam zuk dak thla ila abung thlavut maya chunglam han hoi chhola in zong le ngau te lo chu han tual chai theina hmel apulo kham kar khan mai ti lo chuan azau du lai po ha om ve thawa ram hrui zam len pui te le thingsang pui zai ta na thatak tak te hi alo ding le lu aloya kham ke te mo ru lian pui mo mu lok lovin ka tok thu tang ti te ka suang to phei na na wa ka rifle chu lot ngai lovin ka wa ka mai thei turin acham bara amu ka da sara na Mauton truk som ni emo ka kal phei le tia chuan ngau mei sei chi lian zit mai hi ka chak kham thingzar tang chuan ka chung chia hruibon luk thinga arun zuang hing talui mai chu chuan min bara khai chiangin ngau ka tun to zong zonga chuan kala hlau ber ani ome chu ngau chuan min hu ve lo ni in ka hria a chan chu rol po chua lo le tlan po tlan son lovin arun zuan thlang thinga chuan ala omuang chang tarenga ka kal phei thuyang reng viau to ma sila kal ngai lo na le la mu ngai lo ram hnoi pil ril takaram wa hi bei sei tu ran pa nei lem lo mai la ka nuam ti zong ani ve miau sia ma ni chau ma ni la kho hara nekin lim om ka ti kan thian pa pakhat fiam thu thoin lung le na hian chi hrang oma di ngai lung len fam ngai lung len ngawang lung len khotlang lung len ram ngai lung len le lung mo lung len te ani chung zong zonga chuan lung mo lung len a hreom bera kan lung len chan ber soi tur kan hra si lova ngai to lama piang mai hi a top muk zel maya lung aleng ve em tho si atiang devin lung te po aleng lek zo kani ti chuan ka kal phei zela ko rom pakhat lekir sang de hnuaia tuitlem te lo tlin na hmun hi ka va thlenga sajat nu hlui le thar alo om tupa chumi tum kher chuan ama hmuma ila rem chang el khena po ka kap kherin ka ring lo sajakol alo ni kham ko tlanga min pil thak dai atumani ngot lo chuan chulai hmuna tuitlem te om chu khoi puin alo tlana keipo in katuya halve tho wangin khoi pui ho tui tlan chu ti thin rim hlau tak chungin na ka khora tui chu zuk suakin ka in ve ta heng khoi pui ho hi ti kolpal chuan an headquarters an buwa mi an in punanga keila in ka mi hring pui te pun ve turin anomna alsia thlona turin thla ka nei ve bok si lo tu kho hret pui lovin min se hlum der mai dona
dim te in an ma ni ra hlum pal hlau tak chungin tui ka in zwa chuan ka kal son le ta a pia hlavak lawa chuan mun theng tho le khaw thlir zau thei deuh na hmun lung to lot lon har sawak lo hmun ka va thlenga chuta tang chuan chumi kham zom kang talang zon chho chim thlang dewa kham rang po alang thei deuh to a ka omna hmun atanga chung lam tlang pui dunga chuan lon chho tum ta ila mu phak lo chung lama kham chhor do dang alo om le ni lo chuan lon chho chhuat thei deuh mai awmin ka ring ani kan soi to angin solam kham te chuan chhualaman hoi wangin atlai mel rui to maya red le na tur ngai to in apia lam chu lakal zel chakom ma sela tuna tan chuan a chakom to hri lawa a chan chu ka zan ria vena tur kham hnuai dai ram thalaya om do nge ni pa de lo thlama ani sia eng ka keng box si lova zan thim thama han kalna rual ani box si lova kham pu ka puan thua nei lova a hang but mai angai don si kham rang la si te la in an ngai zong ve hlei lo te chu puan min thua don box si lo ti in chuta tang chuan ka hnunga ya chuan ka let le tawang wanga tunlai hun anga video camera te takte te hi om ve ni se chuan kham le ngo te a thla en le thei turin han na ta ila thilo pui le fin chhuwa phana hial tur om lem lo ma sela thiam thai nu mong tol bu puk hnuai mi te po a hmuhnam ve chop zel mai tur hi ani na ale chu aya la hmuhnam hret tur kham kara va pual thlok duai duain kham kar ngo thing zar awa bo chuta abuk luk zo a korom khok rum khopa an ok ngang te chu ani a kan ai zol kho pui che ve la tlang sang le tok pui chunga tanga khuwa kan thir ve ngot nen hi chuan in ang lo tak alani tin kang talang chak tlang kan soi mek lai rawa tanga lang thei ka ti lama chuan engemaw ti tia lon chhuat chho theina hmun khata a oma voi khat chu chuta chuan kan thian za ho ram wak tura kan lon chhok chho to a ka thian pa lal hming thanga bom tlangwal phei chu akal har le hlagom laia chuan alai lak lo a atang ti ti nge a noilama chuk le tur chuan ti chi ani to silo alai lak lo a mel buai noi khopin atang mangang to ni ani hi ramkal ngai mang lo le ta thok ngot teu chi ani a midangin kan lon chhuat hei mai na chuan rilrua zamna nen har satna nei deuh tabi ka ma se alon chuak to ten ram hrui fei chi sei tak kan thla thla a chumirin chan chuan alo lon chuak thei ve ta thawa kalnon le tur chuan thlem mial angai to mel tin chu tlang dung hmalam hreta chuan tlang bok pakhat zompui nei lova kham kowa zui ral le tamai hi a oma chu atlang pui dung in zam phei ai chuan a hniam zawk hle a chu kang talanga tang po in chiang takin alang thei a hnuai kham tren kara chuan thinga ding zeu zewa zantin mai hian a fura thalin mai adewa wa thina mi hring tuma mai hande turin an kal ngai bok si lo traw mai cher chi an ti anga in then dar le choi thin ang hi ani ve lova a chang chuan chu mai de chuan 100 por ve chang deuh chu anei thina kang talang khuami te chuan an hmu than ani a ngai nei in makpo an ti hran to lem lo ani ang tin an kho tu pa ber pureng koma khiau hnam kot pia dewa chuan phun chong lian pui mai le sang deuh mai chu ading lu a abul vel chu an ranvul bong le vok te tlatna hmun ani wangin thing le mau arfep kar chu a thel huna chulai vel chu kan thu zia hian apoi mo lai pakhat chu ani don ani chu khuwa kang talang chu an tam lai chuan khiau le bombel khomin in somnga somruk lai te po an tling ve thina a thenan pem chuaka a changin a thenan lo pem lut le a an khopum pui chuan ta thok mi thingtlang lo nei ai zong vek an ni a sarkar na thok pakhat ma an om lo tin ziak le chiar thiam po an tam dawa bom ho zinga chuan ziak le chiar thiam an om ve nuala hiau ho zinga phei chuan pureng koma chau ti lo chu an om lo ani ome ani po in kol tong a chiar thiama tlem a ziak thei bok ani ome me thachot nulam ani a
khua sangin alumem ema keinirama forwa tuiron tlatir thlupui tle huna lo thleng thin ang hian a then phei ve harawangin khua thaleya chimlama tanga ruwa tuilo kal chu an don tam zawk ani awangin fawanga khua a theng to har ve thungani chuti lai chuan thian pakhat thangkhuma champhai khua le hrang buanga siphir khua te nen huneng mo chen chu khua kang talanga chuan kan oma chuta kan om lai chuan kan la hriat than ve ngai lo engnat nei nemoni khua mi then khat te chu an na thina ana te chu khiau ho ani deuh bera chuna engma natna nei lok lovin zanrea an na thina malaria natna na tlunang hian an khur vaka an rum hlua boka jing khua lo vara ni alo chua don vela hian an dam le luawa khua lo vara ni alo chua bel chuan zanlama natna nat taka dam lo an ni ti po an hriat vak to lo then khat phei chuan an na tho po an thul pha chung lova amak le na pakhat chu zana lo thlen le po in ananga ya kher kha anna le lem chung lova midang an na ve thunga anin na chok ani ber mai kho ho tu pa puren ko ma chuan lam kala tira ami tirte chuan ram huai be thei ram huai zol khiang pa pakhat zonga kho chak lama an han thang wang nu chuan lo tlingin ama chu anon hruai thlenga chu pa chuan khua mi te mang anna le phurit chu aron ti bo sakta ni khiang ho hi Bangladesh Chittagong Hill Trek a te po an oma Chandraguna Hospitala doctor pakhat po khiang hnam ani a anaw po tuna Bangladesh ni ta hi East Pakistan ani lai po in Pakistan East and West pumpui national football player alo ni to a mizo te nen hian kan mel le pian phung ai nang khop maya kan tong po in ang om nual mai khiang an ni a Mizorama khiang te nam nen hian nam thu mun ni thin takmo tin kang talanga kan kalchang chuan puren koma in chu zanre nan tak kan mang thin chubi tumpo chuan chuta bok chuan kan riaka tu khat chu kom thlanga mi thom chuan min ti hara ka han thu chuak lol chu thom na lam chu tukvera tang chuan ka zu khoi thla a an ma ni po chiang takin ka zu mu thei lama view ma se leilung chu chiang takin alang thei vek to a kholai faya pa pakhat hian oem thengang chi aluminium hi a choya anung chia chuan kan thian pathang khuma ke kor toile ton zaw ha in chemlian vak lo kengin akal boka anung le chuan tlang dewa pa bom Christian Housinga an thalai president chuan azui boka chutian chetravel chu tukvera tang chuan ka thlirenga kholai faya ngot po chuan an kalkoya achang le phun chong sang pui din na pia lam mawar fe muna te chuan an va pilwang wanga reivak lo an va pilbo nuwa chuan an lu pheina aya thlang hret tlang samun kara wakong rawa chuan an in zui chuak le a nun fai china thoivak lo an lo chhuah nu chuan an la in zui koi ta zaka ram hnoi lambok chu an pan phei le a chuta tang chuan ram hnoi walut chia lovin puren koma ser thlum hun nam chu an pan ding thata a tuibur hom da vel zet an zuk pilbo nu chuan an ron chuak chho le ta a khiang pa po chuan an kallama a thleng choi kungal chunga abi chu bi to lovin kalpanga in aron kal chho ve to a he khiang pa ram hoi be thei hi pango lam lek fit nga le inchi sari vel sang pavalai kumsomli bor vel ni omani a athil thiam dang dai tak chu midang te hne na lo po phut chuang lovin a thoka a tho sakaten aran lo tal saka a ei ve chu a hlo ani ve maya ram hoi lam thila oi me takin missionary na a thok ani berang chu chuta tanga an lo ki chole chuan thang khoma chuan lungni om tak sol deu lung thutiat vel hi aron keng chowa ra le lam bom veng lam chu apan pheita a chuta tanga reivak lawa chuan
Kari ate sum huna aran man iakri ka hreta a. Pureng koma nupui chuan phurmel fe hian angan muto a atha nan aran ron la ni kha ati a. Reivak lawa chuan thian pathang khuma chu alo luta. So vain ve ma te tlang dawa palei kapuya kan ang lai chua kan da a mi nan en hoi hoi mai ati a. Khulai kom thlanga in chevel thom kha ka hri a tukvera kalodak thla a ka hmurem chewalom enga tinge khatia in kalko ya achang le ram hoi ate khan in valuta in lo chuaka ngai te a bok in kalki kiau le a ram hnoi lama bok in valut le done mokati ya thanglama in kal thata da ya thil bo engamo in zongani yang chu kaloti mai chewa sin ni zana po in lo rek facebook silova katia karon hong phei pe taloni kha pa kha lom ram hoi be theian ti chu a thleng choi chunga bu faya da chunga khan dulitlang nga da a chu dulitlanga chuan ram hoi mu in a be theya hemi khuami te tida turin mi pakhatin ang aphuma chu ang lo tu ram hoi nuwa zel chuan kan kalalom kan zui pa khan ang omna chuan kal turin atura chu ram hoi chuan a omna chu a hril du mai silova akal ko ya azui zela atur reng boka atopa zong ang omna chu kan thleng tange nge a khulai ser thum huna khuan ani a helai hiani hi athuk lawang ti in akok chat maya leipa ngai ne nai nang veka thil phumna ti po a hret chuang to lo karin a in alo thuk lawa ngun tang vel lek ka chema ka zuk cho chuan a chhip ka zuk chhun khem tarot maya tlang dawa pa le kapuya kan la phaya artisan atata ka that to atia ama chuan tuma khoi po a phal hei nem a thalo atia artisan atata chutia ta nuwa chau chuan alom midang ron nai ve po a phal chaw atia thangkho ma chuan mok tong a thiam viawa kan hmu phak chin bomram le Burma mi te chuan mok tong an thiam de uveka interclan language atan an pangbera English tong international language a an mang ang hian bomram le barbarama cheng tuikuk chakma bom matu khiang le mire ho te chuan in biak po nana an tong man thin chu mok zakhai tong ani a mi pa ngai chin chuan an thiam de uveka ni mai tin chu khiang pa in a soile pakhat chu khilai khama khian tlang huai kholian tak an oma kho chak lama an kaldon le an lo hole lampo in solai phun chong le ra son an chol thina khilai khama zana mei eng thin in tia po khian ram huai in tlem te a oma chumi te mei eng chu zana in mu thina ni atia tin kang talang chak tlanga ram huai om ho chu ram huai sual vak lo chi tlang huai ani a ana zongin mi hring an huat zonga om ve lo te chunga chuan kutan thlakin an tina ve mai ngai lo ni in asoya asoi zel dan chuan mi hring te hi thian an siam ve fawa mai chia te phei chuan mi pa te hi an ngai zongin pasala nei hial te po an du thina ni ti thu asoi bok chutiang lam chu thian pa soidanin chuidon thei a oma kang talang tlangwal pakhatin a thian pa soile ani po in a hmu ve thu thangkhuma hena a soi ani a chu tlangwal chu kang talang chak tlang huailal fanu mel tha em mai nen anin ngai zonga anin ro pui zia le thil hlu rangka chak lung hlu le thil hlu dangan nga zia te angai zong nu la mel that zia te a soi pa in a thian pa hmu ve thei turin an nova chofa na hmuna chuan a ko chuak ani ome an thian dun thutna tur ba ka lalnu la thutna tur chu an nep zong chia chuan an siam kep te te a hriat lo karin a thutna tura an siama chuan a lo thu reng to a korpo lam deuh hi a ha a mel that zia chu soisel bo mi hring nula han tluk chi rual ani lova han ngai zono phal tur ani lo ati mit khap kar lekin a bo le ta daya thian pathang khuma zong midang dai ani a
nam dang tong te hi a thiam thuai thuaya an ni po in an nelin an thuruk thaber ber thlengin a kianga chuan zepa hnekin hrilan chak lia zawk maya khawhring nei te thahlei nei te ram huai zol te po in an thuruk nei te hi abula chuan an thup ve tret lo wangin thilmak tak tak hi kan hriat ve pha fo thin reng ani kan soyang khi kang talang ang chan chin chu ani a an thor ta ka tang chuan anga wanga natna chu are ta a khiang pa soidan chuan a phum tu pa omna chu chuta tanga hlataka ani a ama chu athi to nia arin thu a soi bokani